khir tu te chi pai ule voin hi March ni som nei paru kumsang nei som nei panga ni lai ni ani a ti chuan YouTuber lar tak mai edi la leng moya cho choroi channel kha tam tak chuan kan ria tura ngai tai la pasal tha te ram bachal te aron kom thina ti chuan hei voida hianin BCM sau phai leng ko san te so thing ling turin ti hian to khan pum puin men han ruaya hei tunlai hianin sarkar ring so thing thalna men han boi puya ma ron chu ma duangin achak theilawa man zoka kan han thal thei rim shima te po kha alomom viu rualin thingtlang paril ruwa chuanin atla chop man tur mamo zel kan ne awang khanin duai chuan ma chu han la chak zual thei deuh se ti te ril ruwa chuan oma then khat te beidong deuh phei chuan so thing hi amuk banga zong te hian kan ti to mei do nem niang ti te kha an ril ruwa rum to ni chu tiang vel chu kan din hmona ni a ni ma se la chu tiang bo ruak ani me kara chuan pue dia hian engril rupuin nge heti zat mai so thing ling tura min han roi ti la ya hi zona lian tak kha ania engpo ni se ma hi voin hen ron kal tlat lo maya khalna konga te po hianin ati dan thadeu te hi a hria nge ni beipui tha ka tum tlat maya hi alo ania ti chona lo po hi fan tham fe kha ni tlat mai ni awa tur po hian pol te ruaya ti chuan like comment share peru ron tile lokula good morning sir kaya oh kai hey tu da hianin malai chol ani a thing pui te kan han ina ti chuan hela ya hian kan fatu te hin om lo tat mai a khoi lai nge ni hey hela ya hian tel chaw lo mai kan hong chin dek dek ka nga enge om khai tui don mia fe kha kan ei tura nia he la ya hi upalam deuh te kan han da a ti chuan so phai leng BCM ko han te hianin kan hma lo ka golden jubilee kan ma chopa chumi pual chuanin ti hian in hlo na tur kha kan mamo view maya chumi khria chuan pu edi a hian tiang hian in hlo na thatak mai khamin han siam saka so ma hlek ang vela chuanin kan zo thei tura te po kan hanin nga ya chu tiang vel da chu ni hi sen sa hle maya hei tui kang vara te phei chuanin tui lom lowa tui in kenan motor man hial te po kha angai thina ni chu chuan hei kan lo tunla ya chun lo kan nei da na hi hadam deu to a ti hian jibrotin kan lai pop zel to maya en rek kat te kan tia eng khan tuin tam lo phei chuan tlailama hianin zun te hi eng thot mai ni chu tiang vel ta chu ni a khai kan ho tu te enge voin kan thok chuk thaim enge boruak eng mu dan te mai hei ni som sari pa nia kan han ti kha lo ni lo de wa sari khat kan lo nia chuk khat khop mai alo mom daily in nge nia theka daily nia ni pakhatin jali kha jali mei che lo te a khanem san lo we ai nang tlang ve kamu alo mom me ti chuan baking zavel nge turan kan lin tong le bek som ni le pali ve ling tam to hle mai chuan engzat bor vel nge lo mang bek ru bor vel lo ma le lo tel ni to mai ani tak cho thadona khi a me lampo kan hiang nar do din alanga tui ron view mai atro ti chuan ki a chunga khian nula lam te po zai thiam te conductor te teng han ni nok mai ni he natlang hi kan ngai poi wo tlang khop mai he alomom ti chuan puja ra kha kan zo le lok che kan ma loka jubilee
กันมัดศพhi eng tinge kan in buat sai na eng chang kan kal pui to teng chi te kha toi te ngoro hay chu nia hay kan lak ti tan chau deu chu ba kom chi peng te po ana ni siat tir deu chu target te siam penga chi peng hian in demand han siam anga chu an on he lu tanga celebration committee hin mo chu mi a jir chuan budget thì cần là xem đón rất nhiều cái anh tập cho lệ bên vart thạc lệ mày thì chuan hun khai in tiếng nghe soi thêm lệ soi thấy mấy lần thì hun khai ôm về mà rồi thì cũng lâu bằng chỉ lại cái tiền khấu kịp lại khác hẳn vậy tôi bằng khăn anh tập cho anh ấy chỉ khai chịu anh soi mấy thầy lâu đi đi lệ thả khai chịu mò là cũng sáng mấy sống thì có khăn thì ta chú mình đi chuan nghe nghe tour này thì làm khăn thì lém lâu alo mom lem mấy hết có tao làm mặt trăng tiền này nghe bây giờ thì cái này đó này nè cái video tên lâu thì rồi này chuan cái hậu tu liền tiếp pon tôi nói cái hắn soi mấy thỉnh thoảng chuan sum tuộc nó te har sai em mày en men on shit pui vek lo hi về nè hàng te po khan in beng var te po khan men han chua sak tur khan kan han nge ni ta sela tha nge ti chuan he lai hian kan nu tir te ho bi ke lam fel hle mai lung lei lama fa te an tul puya dingi te khum kun viu maya tar mit ne ma la chu kan om hiam deu ngain pe takin en chau to em khai kang var ni sa po hei in chelo khop mai ti chuan he la da hian phei pi wan te i ni ani hi tharau lama kan nu ho te makruai ani ve VC Village Council in thana khanin ting zo talo tlat maya thei to panan chuanang khan amaro chu pathian ina hun na zela te pho nga yang ti chuan hei helamain kan tlangwau te trike pelem kan ho tu te pudi da chau to em chau lo mo Allah iri la tam to em tam lo em mo tu na hian tho ni na kan ti le do na kem te chi om to an zo har lo tu ra kanin ngai ani hay M3KP khom pui te po khanin lo za ya baby hi ti chu nei hi ruati ani selo hay khop maya kang vara po nghe iling tam to em ve Bek. Bek som ve kalin ko heo wat tu ve hei chak chok pasal tha channel nei tu ne ni hi chak chok pasal tha dikalo sar stop bula in huma yang content munom tak mai beng ti tai tur te aron chok chok thin dor ani la ti chong khi la ya khian eleni pa channel ani pon lo vlog ve khi channel nei te po hi kan tam view maya apoi reng lova kan in ti mu thar zel te po hi su na om lova ni chuan lo subscribe theu tur khan kan som bok cheu ni ole hei kan fatulam te kan tu te nghe tui do nem alo pui lu tu khai sa tam si voin hi kan ngai poi motlang ne na lang hei nge member te alo mom ATM thế sẽ ai sang cần thằng alo khop mai ni hei mi than ho the ya kan ko han upa te anh thà giờ nói là thể hiện nè hay dầu hở tổ là vâng thì chuan view hi tối tế tế đây lâu tế hay cả thổ về ngày tối vàng hay thắc nồng đâu hết cả hi nị ta nè sông phai leng lâu tôi nói hiện nị clear me cái nè cũng sáng thì sông nị bằng atan số thiên lệ mặt cha ti vel te tiang khan an bei chawa eng hi kan sum hu ve na khani lewa wang khanin bei se na sa tak nen te hian ma kan han la chho thin khania kan sarkar chak tak te poin man zoga kan thlai te po
kan vom liam zel te na tur hian in kong men reu sak zelang ti kha kan be sei tata be dong ti tung kam hi chak chul viau thin ma sela be dong du lo te lo tin na kho vela kan chen mi wa wangin kan be sei le fo thin kha ngai si ni la hei ta hian pulo ma ya ni hi driver motor khal thi mai ania với là mấy lần hậu thì bốc cái lồng mông khóc mày này mình sẽ chuộc rô ra để tôi nào hiền so trên chuột lầu check lệ mal mal to mày max scan lầu thấy chuột nên vui khu ăn tiệt anh nghe này miễn hẳn bỏ nار te ngap thot thot maya mail po tha thei lo wani e tiang ni a hi chon maro chu kan nula te ho te po mai mang neu no win tiang hian lalpa ram tan thei top kan han chu tlang thri na he tiang ang ni sa da do theya dam na kan chang te he tiang anga la boi theya na kan han thok thei te mal som na vek ania chu wang chuan mani na rul kal sana he tiang kan han ti te hi kan hlo hle pa kan chiar ti kha kan ril ru hian thre thar le thi ni la a tha viu wani nula re mi po hei tu tho hum lian viu mai bye bye kha mel khre teu tlang ranga thian teu zong zong te zam te nen bye bye ani ti chon he lai hi thing lo la mu ta mit mo em mai này hay chua na chi la le mal mal to the ni te han kau ding ite ho ling chaka em mai ni bi khata pasari te kha no ton ton maya check tao mày tiền thầy top cho in lo nong mà thế kan in lo nga kan thok je la nga zubeli ropui takha man kan tu mani khai chak chok pasal tra channel ni tu pa po fakom le mai subscribe la ka ni po hi kotlang le ko khan tan mi tang kai ta ka ni pa puya heo be khata zanga pa puya ani lalrem puya ania ti chuan ke ni hi mi mua la hian kan bung thunga ko tlai khuan thian te hewin a chin lo la le mal to kam han mo de ule ka video hi na nuam chi ala wan pon lo the thiam anga a chan chu ain tharun om ve a in mu lo tan than ko wi si a nãy khai puma puya ai bmp lama kan how to ten ni ta hey ni po la fit thok mai ti chuan hey now cross pung nhiều mày thì chuan so lại so lo mà so tụi để tham nghe pusia mà lệ pu dâu nó nè tham anh ấy son lâu sa mẹ cả tham son in trom don nhiều tất cả này anh ôm viêu tụi ra ngay à hey kumin sau phai leng lâu nệ nam hun he anuam don khop maya nakina rem chanda ne zirin lâu thâu lai te tiang kha ne lâu ate pon kal chilanga lâu en thi nanga chuan hey khai le bu han hon na mai tur po kha ti hian kong pui sira khan tiang hian lo kha kan han nei kha ni a khai vel han hon nan po arem changin all sam don khop maya tuna hian bek nga amoni vel chi om to kan han akliam liamanga zo mei tura kan nga ya chumi zo lama chuan
kan fatu ten uluk le tui taka an siam kha kan kil tlang do na ni so phai le eng khuwa hi khoi lungrul do mai kan ni ya in za po kan tling lem lo nang hianin ko shan po hi pan hi chia kan no ma khoi lungrul an te na pakhat hi ni ve thina in tam lem si lo ko ran a om treu hi chuanin an lungrul chi lo mo ni o han ti te po khanin enge niang enge moti zong taka ngai to chuanin thil dik khani ve a ma se keini khuwa hi chuan ko ran pan hi chi kha kan no ma kanin lungrul viaw ani ti po kha langin ka hria chuan hei kan ma mi hi pute te ani a TKP president ani tia làm lắm bằng thì ngay nó lẩu chín tia so lam pang làm bio làm lắm bằng thiên phật lệ rồi ngồi một tí chi tan tí ruột thì lôi trên răng ani tak chu ani hi tinge ka han soyang paviak tha ani ya kai roi na hnuaya hian member te po an phut lang viu zela fakom viu ani chuan check tau mai heo YouTuber te pon phone khada ngamila ti teron rinak to maya po ni seke te pui ban hi kan la nga check vele tau do ni an lak zel po kha cha kom viwa amaro chu khati ngot kha thei bik lova hey pui di hi ma la zau le maya bu le thai so thing te po ni sela thar treu tura nga yang du sakna po kan han hlam ni sela a thang e a channel te po au thlir sak zel tur khanin kan som chewa hei ti hian ko han tan te po tang kai nem zal mai ne anh dấu chị á chào em bùi giang bùi à chào đúng đấy electric lắm bằng á anh hậu tù anh này fel khop mày chuan tu na hianin dar som pani le minute somli paruk kania so ma am lek kan zo ani tu na hian hanin silfaya than da yang kan thil siam fatu tena tui ta kan siam kha kan ei do na ni hau avana sek ve sekali real mai a khu ni kum sang hi som ni pali chul ani nam kho mai lên tóc tur khăn tàn đi ai in lampang kan ti nga no to mai do na ni